Awle, thlirtute chibai ule. Kan channel a mi thar atan PC Batik ho kut chhuak Sunday kawr mawi nalh tak tak te kan rawn pho chhuak leh dawn a ni. Vawiinah hian Mizo Trends te chuan kawr mawi nalh tak tak kan rawn pho chhuak leh a, heng kan rawn pho chhuah te hi PCE Pachuau kut chhuak a ni a, amah hian Instagram ah Pachuau Boutique tiin account a nei bawk a, engtik lai pawhin order te a pek theih a, hmun hrang hrang Mizoram pawn pawh a thawn theih reng bawk a ni. Mizo te hi kan duai bik lo a, Sunday kawr mawi tak tak thui thiam te kan tam tawh a, Mizo designer pawh kan pun belh zel a, Sunday dress design nalh tak tak te kan nei zel a ni. I Sunday dress design turin lo lungngai mai lo la, Mizo Trends YouTube channel hi lo subscribe la, kan Mizo hmeichhia te kut chhuak mawi tak tak, Sunday kawr mawi nalh tak tak te kan rawn pho chhuak leh zel dawn a ni. PC Boutique hi Khatla, Aizawl, Mizoram ah a awm a. Mizoram chhunga awm tan engtik lai pawhin a dawr hmunah pan theih reng bawk a ni. Mizoram chhunga awm lo tan pawh hmun hrang hrang state pawn te pawh an thawn thei reng bawk a, chu mai ni loin Instagram kal tlangin engtik lai pawhin an biak theih reng bawk a ni tih kan inhriattir leh mawlh mawlh a ni e. Tunlai Mizo hmeichhia te a bikin Mizo designer kan pung belh zel a, Sunday kawr mawi design nalh tak tak, mawi tak tak leh changkang tak tak unique bawk si te i hmuh duh a nih chuan Mizo Trends YouTube channel hi lo subscribe ve ngei ang che. Kan channel te min lo thlir sak thin avangin kan lawm a, like, comment leh share te ah ṭan min lo lakpui zel turin kan sawm bawk cheu a ni. Kan lawm e.